ole hei hemi te hi anin sual lo nia in sual in tham ta chu karon ti lang don lo chan chu mi in sual ti lan chi ni lo za thla ka tan po a patling ve ven nia hei chu an ti nan kan mang don ani tuna khian khi la ya India flag tar pa khi ren talane nam dang po ni mai thei signal a pe a chuanin apar republic lama pen phei khi tumani chuanin hei akwal dona at man ama side lama la nek na sakop mai a koi du hun te a wat on phei ta thut ani koi thut atumani hoi mi alo chon helai barkman po hian a mu lo nge ni a mu lo po ni lo nga he tiang hian tam thine me ma enge signal off na chang hrelo eng hian tam thin hei tu na mi ang te hian he ta sir atang aron tilok chhota ke karin dan chuan tu na mi hi chu nam dang emo la konfi vak lo ani karinga chanchu rental motor ani rental two wheeler ani khi kong chu hre ve pa nga ya la konfi lu tuk lo po ni mai thei ani hian apeng phei thei ta hra ma khami khan parkman kha chu dem na lu tuk turom lawa hei hianin signal kan pe nga kan kal du na lam kan nek phei hret hret anga kong lai kan tlan tur ani tin rules of road regulation khana soya aizola kan lir thei khal dan phung le kan tlan dan phung a hian two wheeler ro hian tlan dan dang lam deuh bik le ti dan than lak lo hi kan neya kanin ro chun zel te ponia ei tuna bong ko na kan en me ka po hian two wheeler te hi atlang pui thuin konga free po hian mani side lo rules of road regulation in tlan na tura ti lo lam velam nek lovin kan tlang pui thini chu kan ti dan phung ve pa ngai tak thina ni a enen taila kan the thiam thawin karinga amu po kan mu fo thina nga kholaya ti chuan in tura karon soi chuan a chan ber chu mi pakhni hi millennium center bola khen ania dor pui phei khi ta dor pui phei tila apar bazar ron tlan phei na khian rong overtake in pakhatin ron tlan pel ani rong overtake chu veilama tang ni lowa in tlan pel ani chu veilama tang loin a tlan pela two wheeler ve ven nia anin tai thoi deuh thok ania adik atlan pel pa zok suan atlan pel tu chu hawa ani laina lo chang let ve anon in hnial phei baba pa mc kot anon tlen ken anon in tham nok mana chuan kanan thela kanan ti chawa chuta an boina soi chon thil ti anin haut na tan tir chu rong overtake ani he hian in ti pal na tam tak po thlen photo ni na riata tin ala thlen zel po arinoma chan chu tuna kan kalphung le kan ti dan phunga chuan chin dan than nge taka kan nei tuna traffic jam la ya kan tiang dewa kong sira motor sira inline ve motor ding lama wa inline ve etianga len than wa siam ve kha tianga kan ti than to wang khan two wheeler te hian a big takin mani side kan nek lo tlang pui di mani side chu veilam nek theyang berat tlan tur tin the rules of road regulation chuan min thrila chu kan zom lo tlang pui a kan mang lo tlang pui thina ni hi video han da chua tur bo tam tak omanga keima po lak fu tur tam tak oma ase a boi thla ka la koi du le nge mo in ti mol phona chu ti khati tiganam thina wangin an da chua te hi nuam lo du ong hian video mu nom zok le tha zok te mu thei thin lowa he video hian tirna kan ron mang lenga tuna khian khela ya khian signal pe atlan chho meka helaya inphur ke kortial ha te access hianin tuna om dan ang khian han tlan pel ta se han free se free like khian tikhen han tlan chho se chu rong overtake ani dan anga chuan ti lo tur ani ma se kan soi dor pui phe apar bazar phe anga te hi nga chon one way ania pathum po kan lengani pathum po kan lenga two wheeler bik long kan tlan phei chuan keipo in veilama tang tlan pel hi kan nei phone ni rong side atanga tlan pel kan nei phone ni a chan chu kan ai zol kho puya chuan horn pek te horn man te horn han pek tral mai te hi anuam mi alowa mi tam takin two wheeler ni lo motor lian tila four wheeler po tlan lo se tuna helaya barkman tlan na anga hian asira dinglam sira mani side lo lama hian kan tlan fur mai ni tlan peran har thin khop mai tlan pel a boi thla ka har sa thina horn pe ila mian mel rum le loi box sia tiang hi in ton ve fo ka ring rong overtake ka pel lo thei lo ti lo thei lo hi
chu wang chuan hemi konga hi chuanin hemi ka ngai mo em awang hian keima bi ka chuan katlan mi tlakatlan pele mo etianga motor sira engemaw tlana ngai ni lo chuan veilam nek theyang ber hian katlan ngei thina ni motor dang poron kalse chu the rules of road regulation ina zia dan ani a dinglam chu kan dinglam hi min tlan pel du tu te tan le kaima ni tok zonga lir theiron tlan te tan azau theyang berin kan zuwa char char tur ani ti nia chu kan zom lo na sakhop mai two wheeler mai po ni lo four wheeler a po hian konglai taka han tlan mai hi tam khop mai road divider a alai taka mang thin hian tam khop mai konga free de wai chuan tlan pel hlei thei mi alo an tlan pel dona speed la sa oze chu chun tam khop mai a lo om po lo om a mien tok dona motor on tlan pheya konglai takan ron tlan a mien tok dona sir de wan han tlan le a kha ai chuan mani sai ta han tlan ngar te hi ani in tan tur zo ka ne chu thiam tumila him po him zo ka in ti pal na le thil sang la ka hian a fi hli mai ba ka kan loin ti pal ta ni pon thiam chan na chance atam de nge ni danang hian a kal thei tak lo danang hi boi thlak kan ti bo in kan in ti pala enge ma har sarna thleng ani chuan danang thoin kan den le thena danang tho ro re la ni le thina chu wang chuan dan hi chu han zom phot mai la a in zi ang hi chu han ti tum phot mai la kan lo ti thei ngang lo wa a poi lo chin le a lo om lo chin a fim kur taka enga moni lo bo che te kha chu thu hrana lo ni to midang har samna siam lem loin chu ti ni lo wa dan anga thil ti hi har sal tu a buai thlak lu tu kan lai zo la phei chu na thei tak lo e tong kam hi tam takom thina e hi a thei taka e tam bera chu na theya e tam taki jong kan tum lo wang zok mai hi ni ti ka soitel do atin he bi kan soi mek tun in tlan pel dan chong chang rong overtake bik chung chang a phei chuan a bik takin tun two wheeler kan tlan dan phunga ngat phei hi chuan a bik in one way a le zwalana one way a phei chuan in e tlan dan phung heta kan nei tol tu ka ding lampang ne ka tlan hi ti dan phung heta kan nei tol tu ka chu in hriat du chuan kong thol deuh line chun pachang ve lai mo zan ve lai mo dor pui khimi kong chunga par bazar le dor pui phe a hian para bazar phe hian en chinula tlan chinula in mun da point mu chewanga mani side lo lama tlan ngar an tam ber zok dona e ani na taka chun kong ve lam kha kan nek char tu ne khati huna po khan ma se chu tiang lo chu in mu tam zok don chu wang chuan chu tiang hun khi tiang ang chi a te chuan min hon pek te kan hret lang he kan rama chuan kan khopuya chuan chu wangin ani lo laman ron tlan pel chu ani po in vui vaya nei su mani len thlak te hi ti lo zok turani vui vaya kan nei lo nga mangai in tlan dana diklawa kan tlan dana diklawa ni chuan thil lo om takan ron tlan pel chu ni lem lo phei chuan i vui vai lo angu in sol phanan te mang to lo angu a chan chu veilam ne kin tlan la ding veilam ne kin tlan la veilam atang ron tlan pel thei don mi lo che ti na nia chu abik takin two wheeler a four wheeler chu ka sei theilo ani kumlam khan sumi bongkon police station thlen chaw ma deu sai rang ro ta tang son truck khi la deu hleka hian a dingan in tlan pel don a side lo deu a dinga aron bek thut mai fit som velin kalata ron bek zela a all zaw lam zok fe a khan kong thlang lama side lo lama tang katlan thlaret katlan luta hon ka pe katlan luta mi ron haw shep mai ron chuka association te kan om ti khan te khan mi vin le chu te cameron ti ta zoka a boi thla khop maya truck ka lo te lul le na eng po ni se four wheeler chu ka soi theilo ka tika two wheeler bi ka na chu na bi kin one way kan tlan dan phunga veilam nekin tlan ram tum vekila chumi kan nek lowa veilam atanga meron tlan pel ta ni pon i boi lo tengu a lo om em ani lo chuan ka ti du kan ai zol bi ka chuan mun dang chu ka soi lo topna kan se tel zeu du ram dang rider ho hi bike chak tak an ne ka ona deuh chu engang point lan chak se road divider hemi kong lai rian hi an ngai poi mo thin khop mai kong free apo tuna kan mong hian video tam tak po alom zong tak mai ne ke chu bike chakte bike lan chakte munom katia ma se kan soi photo thin himna ngai poi mo dan zom that kong free apo ri se ani chon tiang hian zom tel thei tlata kan ram rider ten kan en ton a thaviu in ka riai chu